thir tu te chi bai vek ule tun chu ma hian mizo musician mizo rimoi tum thiam kan hriat la lutuk tak lo chanchin kan ron tar lang dona Mizoramah hian musician lar tam takan oma India ram pum ho palar te po tam takan oma chung zinga chuanin India ram band tha te zinga play thin musician kan nei te an lo om ve nuala chung te chanchin chu tu ma hian kan tar lang don ani tuna kan hmu mek hi lalrin fela fa nai ani a ani hi lunglei tlangwal ani a tuna chuan nupui fanau te nen anom to ni in kan hria tun hma deuh khan Rajasthan folk music band lar tak Rajasthan roots a khan basis ani thina Coke studio ate le hmun dang tam taka India ram hmun hrang hranga an lo play to thina tin Rajasthan roots mai bak ah hian Mizoram lama Mizorama band te an nei le tun hnu ate po classic rock ngai na tu te chuan kan hriat kan ringa Facebook lama te po Mizorama chanchin chu chiar thein a awm kha ani hi lalrin fela fa nai ani tuna kan hmu mek hi Joseph Lelhma chuana ani a Mizo nol puina kan hriat thei dan tur chuan hman deuh kumsom kalta vel khan Rave Vox le Jona te nen music video lar takan lo siam to a khatami khani ani hi India rama kan band nei that ber te zinga mi Dem Clones a khan an lead guitarist ani a Mizoram te po concert te ron nei to a Dem Clones hi sang hi kumadin khani a Channel V Chosen One te kha an ni ve to atin Jack Daniels Award Best Rock Band te po an no la to a Dem Clones chu an chanchin share tur Google lama tamma a en thei ome Joseph Lelhma chuana ani tuna lo lang hi Lalchan Hima ani a ani hi thakking tlangwal ani minol pui chuan kan hrelo mai theia Chennai band lar Gorillas in Grooves sa khanin lead guitarist ani a Gorillas in Grooves hi funk rock band ni in India ram hmun hrang hranga te gi kan lo nei to a hard rock cafe lama te po an lo in lan to ani ani hi lo upalava tuna hianin Gorillas in Grooves a hianin lead guitarist active lai ani Lalchan Hima ani tuna kan hmu mek hi Frisky Pines band an ni a an ni hi Delhi base an ni a Mizo tlangwal rual an ni Joseph Angu Deni le Valentino te band kha ni a sang ni som chho vel khan Delhi a le kha an zir ho lain an din ani a tuna po hian an le active le a India ram chanchin bulian hrang Times of India a te po an feature chuai a India ram hmun hrang a som an hlo hle a Frisky Pines hi indie rock kan ti ang chi band khan ni a an ni hi Mizoram lama kan hmu tam lutuk lova chum hnih khat vel te chun zai ve to ome chung chu ni mai a Mizo nol puin kan hriat lo an ni a Joseph hi kan hriat thei dan tur chuan an zai tu pa ber hi Mizoram Chief Secretary thin PHV lal ringa IAS khami fa pa kha ni a khat la veng tlangwal ani a tin angu hi scholarship tlangwal kha ani boka angu hi kan hriat thei dan tur chuan Crimes on Hearts man dewa Greenland School hawina music video na leuh mai an siam a khanin an lead guitarist kha ani a an ni hi an ngai sa nom em a Frisky Pines an ni